Ole in zawain ti belevek ule zanin chu hei enge monika tia naktu ka han health checkup kan nei dona kan company chang keile malin naktu ka han health checkup kan ti dona kan ti ni nia isomni pariya ni a chuanin kamino machi lama kankal dona ti hian appointment kan min siam milo siam fel sa sak pa chuanin ke ni chuan kan ti tur chu hetiang hei va fill up a an kan fill up anga chungzong chu kan ti tur nia chuan vakala a hun taka vathlen dar som le chan ve ania chuan kan kal do na ni dang chuan mo na tuk zinga bas kha dar kwa vela chak do na minang man chaw kan kalanga dar minute som panga vel lek tlan ania chuwang chuanin tlailo tura ingai la chuan hei kan hmingin appointment kan siam na lekha kha ni ta a chuan hei hi preventive medical clinic ania chu health check up na ringot hospital clinic angkha ni ta hospital tidonila diklomai thei clinic anita chuan ti hian paper ti hian milon pe chhuaka ta hianin keimanin na tho te chuan na kan tho khan da ka rin chang kan tho ti te kan mu thaim ti thleng khan tin khanin tik tur kha an lo chuak sa vek ta a thana min zo ngai lo khan a tha em ma ti hian kan bp sang thin nge sang thin lo zuk le mam kan ti em ti zong te kha tang khanin an ron ti han an ron list chuak vek ta chon chu ai le o tia chan turang kha ani ta tha em ma ti chuan nak tu ma te dam chuan kan a chen lak thei ang kan lo la do nanga tin nge japana hianin health checkup hin kalpui dan ti kha changzokin nak tuk lama dam chuan thianzar dam chuan kanin shil vek donia voin jing chu hei jing kara chang khwa nuam lo chara jing kara changin ru asur chara khwa adura achang le rial tla tuna hian rial atla meka atla tam reulu tuka maro chu chuata an tlak hian tuiral nga zela la om tham lawa ate boka hei Japanese ho chuan arare an tia arare tin hming an vua ni chu vur tlak ma tla thina nia tin ke ni hi Matsushima lama hianin health checkup tuin dar kan kalona basi dar kwa le minute somni pariat vela alo thleng dona bus stop kan venga hian chu chumi nang man tur chuan kanin siam dona ni tihan han enila kora hianin hemi arare hi appears sok thea ate emema a hlo tham lo kan ti to kham mase vur an ema wangyanin vur tla an ema ma han amoi reul tuka he la mungai lo tan tian chang de wing ka lo la ni he Mizoram changa parcel milo thon alo thlenga chu kan hong do na hinchunga khian om to chumi main thleng sil photang ole parcel Mizoram chang ka donga milo thon wanga ka chung ten ka lo me ma chuanin man mo dewin kan hong thwai anga chuanin chunga hian enge om kan enanga mun hi ron then do na mun khat tlema zong hi min lo thon masa chuanin atwam nan khanin he baptist today ten lo manga baptist today hi ka hmu lo na rei tol tuka ka lo lim tuka ka hmu khan chuanin hei hi buda spicy noodles 2x hi ka champai min lo thon wanga ka lom lu tuka he ke ei chak na rei to japan an zwar ngai me lo chuwang an ka lom em ani chuan pasta te motwai rep te min lo thona ka lom tu athar a fresh box ya hei phei chu ka hlim top achal tuam chale me tuam tu chuan hei me chu hei amakul tu azo a chep zo thei lo a om zil makul tu he
ha tui dol tu hi alik thau ni hi lik chu ma se chal tuk mal hey lo ka te eno mar cha en la he mar cha khai mo du te thi la thon su heng o hi stop hey ka la hong la hong lo o ka ku thi ala en lo an te wi an le mo twai re mi lo thon hi en la he har chas te adang le kalau an lo yang ui kan du ber chi kha he zo mar typical bo bui thi kan du tu ka he pickle hi le ka ngai do hey ting cherry pickle du sa ta min min lo sa oi tho du sa ka ni sa cha ba khai mi po hi mi po ni lo sa sa oi no mu tang hey ting cherry pickle ka le ngai me lo mas ke cha tu he ba ka lo ke lo hey zo mar cha te thau kha ni he what ôi hay ghi niệm kinh chỉ đi tu có ông thì luôn à bà hàng picture yes kinh chỉ đi ui anh tui đôn tắc à tui đôn lật tục ni le ser hey run hey rep anh ya cho ba khai hey dania rep hey dania rep mo wow môi lên to kapan ui tuna building kan mulai hi health checkup kan nei na tur ni a preventive medical clinic ania rin ain thalak han en ai chuan ataka han alo lian hle a building a liana a fel fai boka compound te po tha a parking a che em boka tan health checkup kan nei do na appointment kan nei sa veka chu dar somne chan ve changin ani do na somne chan ve che chang min ko don tina ni chu paper kan nei veka chu mi paper chan barcode oma chu mi chu scan na turalo omanga ta chuan kan scan anga e chu mi nuwa chang khata khanin kan lut tlang thei do ni gate ta khan chu kalau ti lang kalau lam han lo a poilu tu ka mer chu kalau soifia ani japana chuan tu te po hin punctual ma chu wang chuanin a hun deuh ma shita han thlen hi anti dan chan ni wain kan kal madar gar chan vein kan kal mani card hi I number 8 ani a mali I number 9 ani a mi indo dan ya min lo ko do ani tuna screen kan muang kyan ki kan number le counter number ron in za na ne ki mi mil kya min ko do ani tuna kan mu hi zun dana tur ni a sugar le khatyang chi sang kha an test do na chuan toilet ta hianin engtin nge kan cup te hi kan no te hi khoya nge kan da ang ti thleng ten an lo explanation shil fana an lo da thlap an lo tar thlapa a che em chuanin tin chu kan man dan tur khoi lai thleng nge i zun kan da dan tur thleng khanin nowa khan explanation shil fana kha an lo da le vek boka chuan kamin nuwa khanin zun kan da khoi lai ange i kan zun da na hi kan da liang ti thleng khanin lo shil fia lok sa vek ani
cho nên khi mà đi chợ hẳn nhaเราทิ้งเจ็บตัวกันออเดอร์ยังไงเราตัดเจ็บตัวอันนี้ตัวใหญ่เราทิ้งตาอุ้ยตัวโดนตัวただいただきますわtuh tipu-tipu tuh balbon wih ha wih tuh ya ti melu tuh atu ya cha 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 Kak. Atoy kanti em. Atoy luto kani. Chile. Asa tui. Tui ta kani tui ta. From my POV. Atoy luto. Oi. Atoy ito.